accident na mun khania tu na soi tam le hle mai thom vel te le emo soi tam a hei kan han pia don ni zan ma lu tu ka chu kal lo me ro zan thlai do ti ro ro ni chuan an ti a hi ne kan han kala kan han ti ang long hei lai motor te hi nge tlan thei to lo nge helai hian ding ro ta hei chhum te jing na samaya hei helai hian zunin te oma helai hi accident na nia ni zan na ma te an soi le na samaya hei nak tu san chu fakal nge ron te in kal chuan zan ma lu tu ka kal lo ulan te thileng mo kan hmuh te pawh an ring nge ni thil thawm vel te pawh kan hriat an be sei deuh nge ni kal hma lo ro an ti ve a hei upa deuh te pon ten kan han ngai chang reng dona engmaw tal hmuh leh hriat kan tum ve tlat dawn ani nge tiang thil hi hlau tur nge kan nih hlau lo tur ti pawh ka hre thiam tawh lo nge han hlau ringot te pawh hi ani ber ling ka hria kan han ngai chang reng dawn ani han hlau ringot tur hi ani tite pui ka hre thiam tawh vak lo ni tawin tiang thil hi ka lo tawng ve nual tawh a ngai chang reng dawn ani amak em nge ti nge tiang hei ram palai leng hei ku nge ti nge lai zo te lo kal accident na chi a khei accident na chi hei motor liam thin na mu chui le va mak ve hei zo te reng lengal va mak chui ve tiang thili ka hre lo hei thili ni hei ku zo te kha reng lungot helai lai chung kha eng te ri nge ni le eng te ri nge mo ni le vom tu nge mo ni le va mak ve va mak em ve mak lu tu hei helai hi a kong hun vel te chu kan sei lo menga hei mak em chu hei hian engmaw hi thlawk nuai hi awm ringot me tiang thil te ka ton ngai lo nia nuam lo ve tep zawng me tiang thil hi ka hre ngai lo re ka hmu ngai lo hei amak lu tu helai a kher amak lu tu hei helai hmun hi chu kan sei dawn lo a than chu kal ve vak ten zan a kal ve vak lo thei lo kal ve vak ten nuam lo an ti pala nge a hmun tak hi chu helai hmun hi kan sei lovang kan sei lang lovang mar chu hei che sual na hmun ani a motor che sual thin na ni a thil hmuh leh hriat tur te awm tan kan te kan kala kha na chinah khan zo te kha ram palai leng si a lo kal ringawt zo te nge eng thil nge kha eng hnathawk nge ka hre lo helai
ringo tur chu ni mi ok han kha ti do ram palai le helai i hei waiting set nge zun in nge ga hei helai a chung hi lo ri tot me a hei eng ma thlok nuai nuai ringo thi om me a mak khop mai thil var hi a phe zui zui mai thil var hi phe zui zui mai hei a mak lu tuk in thil nge ning le hei phe zui zui in thil nge ning le mu bak ve a mun hi chu kan sei le bang e e mak lu tuk ui cái nu ê in thil nge mới nị lệ khát tiền mấy mấy ạ yom lệ in thil nge mới nị lệ kan mi thì thầy về đâu tôi bơi cái này đều nghe một lệ kan lau mi chuông xí là va kan lau mi chuông xí là va min thì thầy ang ring nghe mà đi về lệ in thil nge mà nị lệ kan lau mi lâu nè ê mà sẽ hết mịt khát tiền thóm vel mấy mấy khát chú cả kan lau là va ê na tur thom te po ani ve mà xem mo ê ka lau lo na sa nia ê eng te po no mu la ka lau lo na eng thom le a mel ti bai om ber po ni la ka lau lo a mà se mak ka ti so ka chu tian thil var hi a leng nuai nuai rong me lai mu na hen a mak hi ka ti ve ni hei thil var motor lo ka la motor tlan pe min tlan pe la he mi leng nuai nuai hi mak ka ti ber zo ka ê mà sẽ chu po chu lau wang a mak ti ka ni lova ka thil mu le rian ngai lo ka ton ngai lo thil ani wang so ka he ka ton ngai lo thil ani wang so kin mak ka ti so ka ê ê ê nghe huai na tho te po ini pon ka lau lo na sa ka ti jong si chuan amar chu mak kan ti kha lau wang lam ni lovin ka mu ngai lo le ka rian ngai lo thil ka ton ngai lo thil ani ven kan soi mai ni a lau wang a soi kan ni reng reng lova ti kha motor lo kal le ni mo motor hi alatlan zan na reilu tuk lova eng mo thom no chu tam ve reng me a ha room thom ri te po kha tiang te kha mi hring chu ini lawang ti chu kan ring ma se eng huai po ni la kha tiang hlau lampang chi kan ni lem lo ha kan hlau lo je chu zan re a helai mun mi tam ta kan hlau na kan no kala nia so lai son motor ma tanga ding ve hlol mai eng thil nge ni o ding ve hlol mai motor so lai son hemi leng chui chui hi mak ber mai so ta po motor local le motor tun a he tam riu mai he silver lek chu he mak khop mai he chu ka ton ngai lo thil ani ve deuh tlat mai kala tong ngai lo tlat mai he thil tak chu mo tong so lai sun motor chuan ding ve nge mani helai zo te local le local le chu om ani he zo te hi huai na tho ve chu ni lo mo accident na kher hin zo om thlat mai accident na lai tak hin zo om thlat mai huai na tho ve deuh chu ni lo mo mà se mo ka hlau teu lo ni eng mai ka hlau lo ni tiang thil ka hlau lo ni ka hlau lo wa ka min khila helai mun lo kal ka ni amaro chu sokin
cái tiếng mấy mấy lần lẩu khan lối lăng chiang lối lar chiang dọc tự mu kan thal hel châu nè số lai mi te chung motor nghe nè mi sinh nghe thil nghe nè trong gì ông về lắm mà sẽ hiểu vật riếu mày à cái ông rây thì đón mi alo rây lâu té minute khát kan khang liang om lâu chuan lâu chuang am lâu nỉ chuan hey cái ông rây thì lâu à số lai po chân motor ding về nghe nè trong gì nấu nấu chu kan khe mày à kan khe rồi na mình lâu này ai lâu cal ngam nỉ chuan hey kan ome kan an khak ri don chu nỉ minute khát lek chu lên lần tự ole ole lên lần thiểu là vất về lên lần ngam lâu thì chân tiếng huay thật thọ hiền tha thị vel mấy mấy hiền một sinh hiền lâu ngam lâu một sinh hiền lâu lão ăn lâu một sinh huay nên lần ngam lâu có tỷ về tông một sinh hiền lão có tỷ về lát tông tông à vật đâu bằng thế mà căn căn tin mấy lâu chuan hi le chen kan oma lun lan ngam le nem tro an lun ngam lan ngam le nem lun lan ngam lo mu sing hin lo lau mu sing hin lo ngam lo re re tiang eng mo mei mei lun lar ti hi mu sing tan hen lo tur po hi om lo wa tin eng pon lun lan mu sing tan lo turin ni lo eng tu men tin na thei lo eng ma lo men ni e kan tin don eng ma hin lo ni lo mu sing hin lo lau ni hi e kan tin mai don